Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Um, hei, min lo dam tlang em, no time. E, oh, um, ka sawi duh chu, ka sawi duh chu tia, ka la chhiar miah lo a, um, in comment ho kha, tunah hian ka rawn chhiar dawn a, chuan Ka sawi duh ka sawi duh chu ka ti leh tawh englo aw nia tan lo aw min insuh comment hi ka la chhiar lo a comment na hianin an lo ziak ang tih ka hlauh chu umm. Covid 19 vanga ram pum buai laia hetiang lo tih te chu a tih vel te pawh an awm ang tih ka hlau a chhan chu a dik ve tho a amaherawhchu chu keimah ngaihdanah chuan news te kan en a hei a boruak te engkim kan hre vek a kan phone kan en apiangin leh news kan hriat apiangin hei Thlamuanna thlamuanna tia hei eh tur ang chi a awm lo ve lutuk bawk sia bakah ka tah khanin ih quarantine vangin boring mahni in theuh ah mimal in hei boring in ti ve vek tih ka hria chuvang chuan umm hetiang rawn ti ka tum ta a ni chuan ih ka ka ti hmain hei umm hriat loh tur kha umm Raymond Lalpek hlua tih kha. Kum hnih mi te an aw an naute kha ka video te ilo en thin a, nikin zel a pawh ilo en dawn nia aw chaw te kha tam deuh deuh in lo ei thin dawn nia chuanin umm Amtea bawi khar tiin a a rawn request pawh hi Karai Karai pawh kha umm ilo en zel dawn nia aw chuan min lo support zel dawn nia lawm e umm. Kan ka nui zet dawn nge dawn lo chu ka hre lo a, chuan ka ka chhiar ka chhiar dik leh dik loh tur pawh ka hre lo a, chuan ih engtin nge an comment pawh ka hre lo a, ka comment sa eh ka chhiar sa ho hi tian ka react nghal zel ang a chuan ka react nghal ka ti hei ka lo ka lo like nghal zel ang a chuan ka lo chhiar thla dawn a ni. Chini kg khat pekah hian mum. Chini tia lo chhiar ka harsat lutuk a tia ka tlem tih ka lo chhiar sa loh phei chuan ka aw kan chhiar nge. Chini kg khat pekah hian mum hei engzat em em nge aw a ka chhiar tawp mai ang 978251 a awm a dal kg khat pekah hian mum 528969 a awm thung heng zawng zawng hi covid 19 vanga hria ka nia. Aw ka tiang vek a ni hei boring mahni in an ti ve teuh a chuvah chuan chutiang peih awm loh lutuk pawh chu an lo ti tihna a nih chu. Nula inthen ang tlangval a hmelchhe zawk in chutiang rawn sawi chu sawi thlak ve. A bialnu thlanah a tap a, tlangval chuan la dam lang chuan i thlan hi kan ti fai tur kan ka nui zat lo chu ka nui thei dawn lo a chuvang chuan ka nui zat chauh kha ka nui dawn a, za leh tih lai a awm a za sawmnga chung lai a awm a ka chhiar zo hman dawn em chu ka hre lo a, ka nui zatna fal deuh hi ka dah bik mai ang. Tlangval van nei a bialnu phai atanga rawn haw a rawn haw chu a lo va rim thawt thawt avangin a ngaw rawh ka chiang reng dawn a bialnu phai atanga rawn haw chu a lo va rim thawt thawt avangin an pahnihin an khung hrang dawn a va van nei lil lel tak em a van nei nih chu ram tana pasal tha dik tak nih a duh Nih i duh chuan leng daw daw loin mu lum rawh. Tunlai chu pasal tha a mu a mu a mu thei apiang leh inchhung awm apiang hi pasal tha a ni tawh a nih hi. Za leh tihah chuan ka nui vakna tur chu awm tur a ngai ang. Min rawn comment hrim hrim avangin ka lawm e. Ka lawm tih ka sawi hmasa hle a ni. Phuah tur ka hre lo, phuah lo tawp mai ang. Ho e ho ve. Mami i bialpa accident a nia Mami. A bia a bike a chhiang em le? A va sual ve. Tun ang hun tawh pawh a a scene tha duh lo va, a reply tha duh lo bawk che a nih chuan a duh lo ve hle che tihna a niang. Chu che tun ang hunah mahni inah kan awm theuh a phone te pawh kan khawih vek a, tun ang hunah pawh a scene reng a reply that peih ngam loh te chuan duh lo ve hle che tihna a ni mai. Minute nga tho ila mu leh char char ang Minute nga tho ila mu leh char char ang. Tun tunlai khawvel tibuai em em tu David 19 David 19 a ti. Laka in lo him theih nan sorkar thu chhuak dawh thei takin in lo zawm hram hram dawn nia. Duat i tho tawh em? Aw tho tawh e, eng nge tih a ka hmu a. A va ni thei dawn si em? Sorkar danah chuan mahni inah tuiin mahni inah tuiin mahni inah tuiin theuh tur tuiin ka ti char char a. Nula coronavirus leh covid 19 ai chuan ka lutna virus hi ka hlau ber tlangval ngatinge nula a sawi tupa hnar kha i hmu ve lo a mi. Putar, tunlai kan khawvel ten awmzia hi tunhma thi ngai lo te kha an thi ta fo mai. Nula inthen ang bialpa chaw ka la ei chaw ei awm a, a va lak lo ve aw. Naupangin pa kan ram tan hian coronavirus hi ka dawlh zo mai ang a ti. A ziaktute hming hi ka lo chhiar zel lo mai ang, a chhan chu rei dawn tuk a, eh tunah pawh hian a rei tawh ania engtin nge ka chhiar ka chhiar zung zung thei bawk si lo a, a tam ve ang reng se. Kumthlang te inchung vawm mai mai teh ang an chhuak thei bik chuang lo an ti a, dik chiah kumthlang te kha vawm vawm chur chur rawh u, hetah chuan kumthlang a awm lo maw kum phei a ni. Sawi tur ka hre vak lo a mahse ka rawn comment ve mai mai nge min chhiar chhuah sak lo pawn pawi lo e ka lo chang tho ang ka lo me mi ka lo ka chhiar chhuak zo chiah coronavirus vang hian pul duak thei kan nia mahse kan mut vek chuan pung luai thei kan ni tia sawi na tha lo. Vai dawr kai ar zuar Vai dawr kai ar zuar tih hi rang deuhin han sawi thut teh kha zo ka chhiar bam zo vek nui za thlak tawh pawh nui za thlak tawh loh a couple te te hian inkhung hran theih hi ti ve se a chungah khan an khung hran kha. Ka nu Maman room ah Bible a chhiar a ni eh ah Ka nu tihna ni hi ka nu Maman room ah Bible a chhiar a nia a nu eh eh inthal rawh u thil kha a bo leng e kha inziak tha lo zel a en tha rawh u tih duhna te ni lo mi en thal rawh u te intia leng daw daw suh. Inah tum la, kut sil a tawngtai rawh. Umm, kha kha thu tha tak a ni. Inngaizawng ila i thu zawk dawn nia. Tlangval pakhat pawh kha a rui lutuk a, a pa in a vaw hrep a. Tuk zing a tho chhuah bur bur pah chuan ka taksa chu hlap hrep ang maiin lawm hle nat a ni tia. Nuna, insual ila min cho mi hriat a, i thu thu in ka awm lo ang. A hnu dan kha tha hle mai. Ram leh man tan pen chhuak suh. A zia dan chiah ni kha. I va hmil i va hmil chhia ve he. Kha pawh funny a ngai mai ang. Pitar pakhat pawh zum thui lutuk a a tla hlum daih. Ka ngaihtuah a zum thui awm. Kha pa bawk kha lawm an mawl mai mai covid 19 kha chawhmeh hming emaw te a ti vel nupi ve teh u. Inkhung reng hi ning ve tawh em mi harh vang chi nih hmel bawk sia. Hei chu fiamthu ni lo zawhna ania mahse ka lo chhang tho ang. Inkhung ah pawh ka ngai lo kei chu nuam ka ti hrim hrim. Umm inkhung tur an tih hma pawn kei chu inah ka awm reng thin amaw nuam ka ti. A tawp thleng pawh ka nui za deuh tuar tuar tu a awm lo chuan aw. Chawhmeh an han nei lo aw mai mai, chawhmeh kan neih loh pawn chi tal hi chu a la se ka ngaihthlak. Vai pakhat piangthar khan Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se tih kha a lo hre ve a, Hallelujah Lalpa chu tha takin awm rawh se ti ta daih an tia lo. Hei ka chhiar ngai che ka kun deuh a tihian a ni zathlak ka tih loh pawn thiam lo deuhin ka chhiar ka chhiar chhuah sak cheu ni ve mai rawh se chuan in ka mi zinga in nui zathlak in lo tih kha lo awm takin khan lo nui ve mai rawh. Tichuan ni mai rawh se. Kan chhiar thla zel ang e. Thu awmze nei lo, number one, thosi kawng herh, number two, awle dang awk e. Sakei leh savawm te hi kawnga intawh thut hian hlau duh miah lo ila, min hlau lo ve mai. Ka ngaihtuah. Chhungkaw pakhat pawh kha an han fimkhur mai mai a, an inleng tur te kha ni 14 chhung an khung hrang vel. Fimkhur a tha, fimkhur tluk awm lo nia. Mut mutna ka sawn nileng thap tu emaw khan min lo min lo ru mai deuh u. A vawi riat nan kan mu leh nge ni khat a vawi riat mut. An insual dawn a, intikawng fu thiam tawkin A insualpui pa hmaah a kar full vei pawp a, a che a che sawn leh a che sawn leh thei si lo a, a lo pek a hre asin. Aaa pawi lutuk tlat. Pa awm mai mai thei lo pakhat tal kan kawl theuh sia tun tum pawh hi ka ngaihtuah awm fe fe e tun um tun tun um Nge tun um chu tun tum ka ti na tun tum pawh hi khawlai in ka chhiar lai tun tum pawh hi ngaihtuah awm fe fe kan awm nual in ka ring. Pa pakhat pawh kha ramhnuai a hmu ve a, a thianten engtin nge a awm an tia pa pakhat chuan a lu a bawr a bawr a lu a bawr a bawr a, a dawlh daih a ti awi awm lo e vawikhat chu ka thiannu in yma u kei pawh chu ka chhiat dik lo nghal Yamaha ti yma. Awi em e ha tiin a lo chiang Yam Yamaha ka dik tawh lo vek a Yamaha i tih kha YMA ka ti nghal keimah pawn ka chhiar sual nghal Nova hun lai tawh khan mobile phone pawh lo eh la awm lo chung khan ni 40 leh zan 40 an han inkhung chu nia va hre awm dawn ve te eh eh. Jasmine chinzah video en lo a muthilh hi a har ka ti riau tawh ka lawm zawng takin ni i bula awm a nuam ngawt ang fiamtu ka thawh ve thiam si lo a ka ti zawng kha ni mai e lawmawm lutuk e pencil panga nei a a nei a ka ti leh tawh pencil panga i nei a i nau pakhat i pe a i pi slipper zawng rawh. Va intu lo thin ve. Pa ui kawm deuh hi a fapa in pawisa dil a, fapa pa cheng a min lo pe, pa cheng li maw, cheng thum chu nga tan nge ni tih a cheng hei chu hei chu ka hre tawh. Tlangval pakhat zu ngei thei lo pawh kha a bialnu in kei nge kei kei nge i duh zu a ti a, chu pa chuan nang i awm chuan nangmah i awm loh chuan zu ping tlat. A nupui kha a tlan a tlan peih mai mai nu i i va i va rim tui ve a tia a tlan nghal e. A nunung berah lo sawi la a nunung berah lo sawi la ti bawk sia a tawp berah ka sawi mai dawn mi ka chhiar miah lo hei ka ka swipe thla aw. Nula pakhat bialpa hmu zo lo lutuk pawh kha a beidawng in duhthusam kual vel a sipai tam tawk hi kan khua ah hian rawn teh thla hum hum se, min ngaizawng se, bike nei se, leng dun ila ka van ti em a ti. True story, true story nih chu chu. Pitar pakhat pawh kha thingkung ah a lawn a, a chhuk thei tawh lo a, a haw daih. A haw e. A mut a mut chhuak lutuk kha a mumawngah a lo mu thu vel. A sei dawn tuk a umm hetiang ka scroll down chin a a sei umm a nuihza thlak tur ang chi hnuaiah hianin a awm deuh zawkin ka hria a umm hei hi part one ni mai rawh se a sei dawn tuk a part two na hi Remruati chinza tih zawkah khanin ka lo dang a ih in lo subscribe panga in lo en vek dawn nia aw thanks for watching.